man lai hian mei cheno pang hmel thata ki I vai le anu chu anin lian vak lawa chuan an chenga an re thei em awangin anei chak zong po an ei ve phak lawani chumi wang chuan I vai chu alung oi lovin anu chu a thin rim khum fo thina voi khat po I vai leng ho chuan anu e siam mek ne na chuan thil ngai ringut e anin to zia asoya anu chuan ma se boite kan ri thei ema hetiang ba khi chu pek tur che ka nei thlat lawani ti in lungai takin alo changa I vai chuan ri thei na hi ka huani ti pa in lung oi lo takin an in rang chuan akal chuak nal nal mai ani I vai te nu fa chu kholian vak lawa cheng an ni in I vai chuan anu chu ai nyal pui fo thina anu in leina nei lawani ti shereng chungin thilman to tak tak te chu ngen aching hle ani an din hmuna chuan lung oi lovin mi hausa tak ni le nuam sa tak anun chu chak hle ma se I vai chuan engma athok pe chuang lawa re thei aning hle chungin ma an son thei na na anu pui le na thopo atum chuang mia lawani I vai te ina tanga hlawak lawa chuan luite a oma anu nen anin hau changa piangin I vai chu chulai hmuna chuan kalin alung oi ma chu lui kama chuan a thu char char thin ani ni khat chu anu laka alung oi lo chu luite a chuan kal le in akama chuan a thu a kaji lawan jam em o kanu nen kanin hau ma khan kha chu hne om zet kha lo e talila thatur ti in aphun nuwa nuwa ajil jam em awang chuan e tur zong turin ram hnuai lam apana thui po akal ma in thingbuk tak kara chuan thei hmura a hmu a abula chuan kal hnain a han lawa voi khat chau alo man ti chuan thom dang lam tak a she thut maya engringe munile a ma in kala singai mi a silawa ti pa in enge ni sha tumin thom a shat na lampan chuan akal ta ngala nimbuka ra changa a han bi chuan lungleng a hmu to zonga moi ber mai chu lui chunga chuan alo om reng maya abul vela chuan ferry tereu te chu an lo om sep sep mai ani I vai chuan athil mu chuma kha ati ema ma se a hlimpui hle boka chung thil te hlimna chu zom ve adua adin na lui kamatang chuan alam ve ta hla mai ani ma se ferry te takte te tan chuan I vai chu alian lutuk ma a war taka a han lam ve le chuan mite pakhat lunga chuang mek chu a au chu la li ranginge damin du chuan tlan chengal ra u ti in a awa ferry pakhat chuan nilo li ranging ani hleinem mishing zo kalum ma se kan tlan chia thawangai lunglenga tlan lu thuai ra u alo ti ve boka ti chuan ferry le mite dangte chu an lungleng te reuh te a chuan an thlok lut sap sapa an thei to pachakin lungleng chu an kara an tlan cheta dor mai ani ma se I vai chu milulul tak mai ani a tuya chuan zuang lutin an hnunga chuan a hleu phei ve ngala a chak thei ang bera hlewin ama hlau em tu ferry te chu a ve hlok mai ani dar kar khat nu vela chuan vaw kam hleu ka in ram magdang lam tak mai chu a thlenga I vai chuan a na hmun chu ma kha ati hle a hei hi enge ni khunge ka le ti in atong chuaka chuti lai chuan mite chi pakhat chu ahma a chuan man hmu takin alo tlan phei hloka I vai chuan alo zui vele ngala mun pakhat nuam em chu awathlenga chulai hmuna chuan thil siam te takte te chi sang tam em chu an lo oma I vai chuan makati in angai na a shelo hle a kamu mang chu ani em lo mo ti in atong chuaka I vai an hmu chuan mite ho chu an tong tanwa in maya an ho tu ber ni om tak chu lo tong chuakin ngoi vek turin a shela I vai ne na chuan hei naupang mishing ini wangin hetei local hi phala ani lawachin ati a I vai chuan an lal nu ini ang mo
ole ani chuan hetaka umve in phalsi lo chuan I fairy te le mi te te hian kalui te chu an ron rap to bik tur ani lawang alo ti ve thlat mai ani fairy zinga pakhat chuan I vai chu alo hawa kan lal nu me u hi engtin nge za alo taka I biak ngam jok alo ti a an lal nu chuan I vai how to fairy chu alo khap ve le thunga in beng da sham sham ro rose leaf ajil ru la buai ani hi thil engemaw kan ti nge ati a magic mangin an mani ti adleka I vai chu achiam te ve ta ani chutiang chuan I vai chu mi te te ang ti adlek chu alo ni ve ta a mi te hovin makti mel taka an enjeng mai chu ngai thiam lovin a han haw le jingota makti mel tak khan min enjeng jingot lo te u ke a chuan nangma ni jokha in magdai jokania ati a lalnu chuan in vai in ngoi vector u casual in local te me cheno pangte tunge I ming min han shil te le ati a I vai chuan a ming chu soin lalnu chu azui ve ta ngala lalnu chuan mun moi le nuam em a I vai chu ashwaya chulai muna thil engkim chu amoin aro pui dang lam hle a in chung le banga ti chuan pangpar chi sang sang le nimjam chi moi tak tak te chu azam khat vek mai ani chu mai chu alani lawa banga ti chuan tui kho thla omin tui chu alo chua na lai ompo mu tur a om chuang reng reng lawani I vai chu thutna nuam taka thutir ni in tur tui nai tak an pe boka lalnu chuan no pangte fairy rose leaf hian kan fairy ram hi avan kwal pui lok don che mi nyang chutrang chuan thil chete tal izir chuak mial mai thei sin ati a I vai chuan isoi omjia chu namin tho tir itum ti na mi he thuthleng dup nuam tak kalsan hian khoya ma ka kalpe lawani alo ti a fairy rose leaf chuan isoi dan atang chuan na I thok ngai lo ti na ni mo ti in I vai chu makti mel takin azota I vai chuan engwangin nge na ka thokherang kanun ei tur min pe in kadu apiang min ti sak mai thina lom ti in alo changa lalnu chuan ole heti hian ti ti ang helai mun sang sang hi ifan kwal zo nu chuan helai muna kanjinga hian kumkhua in ka chen tir veang che chu idu zong ani em ti in I vai chu azota I vai chuan o te reng mai ka ti nge ti te le rose leaf ikalang miang ati zung zunga ti chuan fairy te khovel fang tur chuan rose leaf inen chuan hol atang chuan ankal chuak dun ta ani ahma saperin pindan pakhat khum tam tak omna a I vai chu shuaya ani a hei hi eng pindan nge ni ti in I vai chuan fairy chu azota fairy chuan liam tuarte en kolna pindan ani hi ti in alo changa chuti lai chuan liam an en kol mek te chu lim taka in fiam thu te an lo tho a chu a mu chuan I vai chuan makati hle a liam an tuar chung son engtin nge fiam thu te an la tho kwal pe jok ti in fairy chu azota fairy rose leaf chuan a chan chu mo fairy rama kanom mia walom keini chuan thil engkim hi a eng zunga thlir kan tum sham thin ani ijil ru ana thin chan kha kan silang che o I thil nei lo le thil thalo ringot engai tua thin wanga lom chuan do thei po izir bok turani ati a fairy in thu a shil chuan I vai jil ru chu a hne hle a hemi chungchang hi ama in kalo langai tu ngai mi alo ati a ti chuan mundang fang le turin an kal le ta a pangpar tam tak an bul chuk na mun chu kal tlangin fairy te ro rel na hmuna chuan an lo om le der to a chulai mun po chu mundang ang thawin anuamin alo moi le em maya I vai chuan ro rel na mun chu la om viau tura kalongai thina ma se hei chu amoi tak zetani ati a fairy te lal nu chu chulai hmuna chuan lo omin I vai thu soi chu alo ria a
helai mun hi chu mihring te ro rel na hmun ang ani lavalom Eva local la kabula hian lo thu phut mai te alo ti a Eva I abula thut nu chuan lal nu chuan a soi som le a min han shil te Eva tu ma en tu an nei lo po a pangpar zong zong te a hun takan par thin hi engai tua venga em pangpar theng khat chu mun hla tak tak tlanga te phai ruama te mihring tu man an thlen phak lo na hmuna te an chawin an thang lian thin ani chu wangin a enkol turin kan huan enkol tu te kan tir thin alom ati a Eva chuan ani chuan tu man an fak lo po in heng pangpar te hi an parin an rim tui takte an la chhuwa thawani mo alo ti a lal nu chuan o ni che e chu an chakna le nget takan din theina chan po ani renga an par rim tui tak mal khatte a po sualam ngai tu ana pakhatte po a ve lawani ni tin an par moi takatang chuan dai film siam chuakin chung chu kan huan enkol tu feiri te hian an lo la khoma feiri te ro rel na a hian thil hlana tan an ron keng thin ani chu wangin helai hmuna hian heng pangpar te hi theinghil thei an nilawani ati a Eva chuan feiri lal nu thu choi chu makti takin alo ngai thla a chuti lai chuan feiri pakhata alo luta lal nu du tak kapangpar te chu an chapovin an lulul sort lutuka khovela pangpar moi ber an ni thu soin an rim tui tak le an ma ni tanga chuak thin dai film te chu tu hne na ma pek chua an tum to lo thu an soyani ati a Eva chuan eng ang taka za pui nge mon ni le khovelin an ma ni chu a theinghil huna an zir lai chu an zir chuak to nge yang alo ti a lal nu chuan nilave Eva kan laka thil thalo ti tu te laka thin rim mai hi thil ol sam tak ani reng ani ma se chu chuan changkai na anei mi a chi lo heng pangpar chapo tak te hi kan theinghil kher angai lawa mi tu emo in ati turati du lawani po in keini chuan kan ti tur chu thattakin kan ti zel tho turani ti in Eva chu ashila feji hne na chuan nangpo kirle toro le emo phurna hlenin ipangpar te chu thattakin I enkol zel don nia I thatna chuan an mani po ala thak danglam nge yang ti kachiang ani ati a chulai hmuna tanga athil zir zong zong chuan Eva chu a hne hle a thil tha tam tak azir chuak der tu ani pangpar te enkol tu feji akal le hnu chuan thom rinwai nwai mai chu Eva chuan a hria a chu eng thom nge ni ti in lal nu chu azota lal nu chuan kan zir lai te an ni don chu local te zirna pindan ka hmu ti rang che ati a pindan pakhata Eva chu ashwai ta ani chu pindan chunga chuan pangpar chi sang sang le an bulami te ho loading chu Eva chuan a hmu a pangpar par atang chuan mi te chuan thil chi sang sang an lo zir me kani Eva chuan eng thil nge an zir chu ti in lal nu chu azota lal nu chuan song pangpar te chu pangpar upato takte an ni a mi te hne na chuan an mani enkol dan tur an zir tirani chu an tawtan tira da na tur hmunte sikle sa da na zira an mamo in thlak dan te an shilani ati a Eva chuan makati hle a pangpar te chuan enkol tura an du dan chu an mani enkol tu te an zir tir zo kamo ti in lal nu chu azota lal nu chuan o ni che e ke mani vek hian kan thil mamo chu kan she chiang berani chu wangin min enkol du tu te hne na kan thil mamo te kan soi chwa thin hi kan ti tur ani reng ani ti in Eva chu a shil le ta ani ti chuan lal nu chuan Eva chu pindan danga a shwai le ta a chulai hmuna chuan mi te chi then khatte chuan ran nung hliam enkol dan feiri nurse ne na changin an lo zir me ka then khat ero chuan feiri te a obi uluk takin an lo zir mek bokani chung thil chu Eva chuan
munom ti takin a han thlir kuala hei po hi thil mak takani lalnu za heta hian cheng reng theila ka ti hle mai atia lalnu chuan a tha lom iwa I thu tiam hlenin mun fan kwal hi han zo fel photla heta I chen hi phalsak ini dona lom feiri tele mite te nen hian ini tin hun hi mang thei dona ni thil tui tak tak inin feiri a obi te po izir ve anga hun nuam tak I mang thei dona chin atia I vai chuan I thil min soi mu chu ka ngai hlu khop mai lalnu za ti a soin thil ve nei ni takin a han tho huaya lalnu chuan enge ni iwa ti in alo zot wata I vai chuan helai muna thil zong zong hi amakin amoi em vekani ma se chung zong ai po chuan mangai na in ngai sak na le in sha thiam ton na a hian in khovel hi mun moi taka asiam ani hi ka khovela po chung thil zong chu a ve thawa ma se chu thil chu muturin kamita delin ka that chelu tukma ma a hun harsa tam tak ato lai po a kanu do theizia te kha kalau mu maya achunga lom na chang ka shemia alo chung po in englai po in katan engkim ati in ati tur chu a hlen zel thina kamamo apiang chu a thei pho chuan minti sak zel thina ni ma se ke chuan kanu hlut na chu she thiam lovin kati tau khum reng thina englai ma in kapui ve ngai lo bokani tuna chuan kajil ruput mang dik lo thin zia ka she to a kan khovela chuan feiri le mite te an ve lawani theye ma se kan hmangai te ne na kan in hmangai ton na le in ngai sak ton na chuan kan khovela po thil mak a thlen tir ve do na ni ka khovel po in thil mak anei ve jenga ma se ke hian kalau mu thei lo mai zo kani he feiri jam karun tlo hian thil tam tak min zir tira chu wangin engtika ma ka the ngil ngai lawang helai mun hinuam ti hle maila kanu in min lo nga ring si kanu le ka khovel mak tak ne na chuan ka kir le angai ani ti in asoya I vai thu soi chuan lalnu le rosli fi chu a hne hle ani ti chuan lalnu chuan magic dar I vai chu a pe a feji te khovela akal du huna pianga magic dar chu a khong ri anga chople chilin feiri teram chu a thleng thei zel don ani feji te lalnu le midang zong te chuan lui kam thlengin I vai chu an thla a I vai chu alandan pa ngaya an chantir le hnu in a chuan na tur long leng an pe a I vai chu anin lampanin a hota a thian chhar thar te thil siam mak tak tak te chuan ngai tak chungin an vai liam ta ani I va in an in a thlen ve le chuan anu chu nget takin akwa vong maya anu hlut na chu a she thiam to in angai hlu to hle a in chu na tul ang te chu a thiam to kin a thok ve ta a anu in eitur asiam ang te chu a soi sel to ngai mi alawa lung oi takin a ezel to ani I vai mi ze in thlak na sa tak chuan anu chu a thong hle a fanu fel le thu oi tak ani ta ka wang chuan a hlimin alom hle a hlia mai ani ti chuan I vai le anu chu in hmangai ton taka cheng dunin an dam chungin hlim takin an ta ani o lengai thatu te in vai in lom thu ka shil chewa ka thon thu chiar te min lo hlu chaka in lo ngai thlak thina wangin in chunga kalom em a tunlai chu kadam that thei lawa wangin thon thu zan tinin kalau da thei lawa in sha thiam na ka nge na kadam that le ve le zan tin lo da le katum don ani in zawai chunga kalome mangcha mutui vek ule